potla khlani sompali in rin ni kan lo thleng le tareng mai Middle East buaina alakal zela Israel in do thlone te chuan firfiak mun ma Gaza be pui thlakin firfiak mun ma engemaw zat an kap chhia a Israel sipai te chuan ni zan lam khan Gaza Hamas operative cell engemaw zat an suwa sama Stripa Hamas ten Israel beina tura an ruwa man mun ma te ral thuam an bun na te an kap chhia IDF thu chu atar lan danin Gaza City a school pakhata hellam pang hian tom ni a hriat ani a helai hmuna hian hellam pang hian ral thuam te da tha in Israel beina atan rocket launcher an bun boka chulai hmun chu Israel in do thlone ten an be thu chu an siam dana chuan Palestinian firfiak pol te chu civil facility ya te tuna hian an in khuar le a Gaza school pakhata hun ma an siama civil mi te in phen nan an mangani hei hi khovel dan international law bo chiat na ani ti in Israel lam chuan an soya Israel hian helai target hi an beya civil mi an thile thilo Israel lam hi chuan an tar lang lo thungani heti lai hian Israel Defense Minister Israel Katz chuan tun thlasik chung zongin Syria Mount Hermon chunga an sipai te anum don tia soya Defense Minister Katz chuan nimin khan Syria dictator Bashar al-Assad pai thlak ani hnuwa Israel in ram ribial chu ngun takin an vila an veng hima midik lo te kuta milhom kuta ral thuama lu no na turin thei to pan chua tuna hian malak na an lakal pui mek zel ti asoi thasik lawam tura hian Syria lam hoya kan malak na Mount Hermon chung lama kan sipai kan da te chu nu kiran la ni don hri lovani ti in asoi Israel Katz chuan he thu hi Syria helpol domek tu Turkey le United States diplomat te a hmuna a soyania asata atlak nuwa Islamic State alo chua alo pian chua lo na tura malak chu andu berani thu asoya hei hi international khovel sarkar rang ten Syria hian engang sarkar nge lo piang chuak don ti an thlir mek lai ani bok heti lai han Damascus chuan Assad pai thlak ani hnuwa nimin zirtop ni khan Muslim tongtai ni masaberan manga heta hian an hruai tu Abu Muhammad al-Golani chuan Syria mi ta chu malsom tlak revolution ne na an chana wanga lom ummati thu soin mi puite chu hlim taka oma malam pan turin acha bok Damascus khopui chunga umayat mo selangsar taka mi sangte lan pung kho man tongtai al-Galani hi kan hriat to angin Islamist helpol hayat tarir al-Sam helpol hruai tu ni in he helpol hi al-Qaeda atanga lo zi chuak peng rang an ni a chumi hnu chuan al-Qaeda ne nanin thena Lebanon marlama bu khuarin tuna hian be pui thlak na ron kalpuin Syria ram an ron opta ani kha kan hriat angin sangkha zakwa som sari pali in dawa Israel le Syria in rina ba farzon chu tuna hian Israel hian an thununa heti lai hian al-Golani te sarkar hian Israel chunga hian chanlet na emo reaction engma an la nei lo thung he hmuna hian Syria ina an thunun na hnuaya om Golan Heights le Hermon tlang Syrian tlang sang ber angte chulai hmuna chuan buffer zone a hian an oma chulai hmuna chuan UN observation post te po omani heti lai hian Israel in buffer zone an thunun chu khovel sarkar zinga soisel tu engemaw zat an oma chung zinga chuan friends te poin an soisela amai rozu Israel hi in hnu do ala tum hri lova tun thlasik chung hian Israel sipai te chuan lo om chhun zom zel don ni in Israel Defense Minister chuan a soya extremist te kuta helai hmuna lu lo na turle Israel himna ti der thong thei pol laka helai hmuna lu lo na turin Israel chuan ram himna turin helai ba farzon hi la en kol chhun zom an tum thu an puanga ni nimin lama thu chu asiama Israel Defense Minister Katz chuan Syria thil thlenga wang hian Hermon tlang kan ven him hi a poimo a kan himna atan helai hmun kan thunun hian poimo na lian taka nei ni IDF chu he hmuna hian in buat seina lian takal puin kan sipai te chuan engkim ma chhon thei turin tuna hian in buat seina an kalpuya chuta chuan tun thlasik chung le hun engemaw chen buan khuar hri don tian puanga ni Katz hian IDF Chief of Staff Lieutenant General Harzi Halevi le
top officer dangten an assessment an nei Israel hian kumsang khazako somruk pasari niruk in do khan Syria atangin Golan Heights mun tamzok hi an la a chang khazako somsari pathum yam kipur in do lai khan ramri hi an thununa chang khazako somriat pakhat khan United States sin helai mun hi Israel ram tia an pom nuwa Israel chuan ngetakin anop zui chawa tun haya ba forzon hi an thunun tharle tabokani social media video fin fielo dar chuaka chuan Druze khwa a hei dar atanga Syrian ba forzon thleng chu Israel chuan an thununa heti lai hian Ankara a meeting na ya US Secretary of State Antony Blinken chuan a Turkish thopui heiken fidan nen kumtam tak chung ISIS te territorial caliphate rong taka ISIS ten an ro rel na ti bo ani theinan ma an lak na ang te an clear hawa ram panin ha tho chun zom zel dan tur te an soi dun bok ISIS ani lo le Islamic State hian Syria ram hun thuma thena mun khat kha an thununa abik takin marlam bial hi ne takin an thunun manani firfiak lalna hun hi sanghele som pakwa khan US le Turkey tang rual sipai beipui thlak na awang khan ti bo hani tabok Turkey top official Fidan chuan Blinken nena Turkey in Syria a hian firfiak ten mun an chan lo nan theito pa chhuwa tur thua soya Islamic State le PKK helpol ten helai mun hi an thunun lo nan malak zelan tum thua soi boka Ankara le Washington te po hian firfiak pol angangai Kurdistan Workers Party ten ngetzo ka zung an kailo nan malakan tum bok neito thok dun Washington le Ankara te hian kumsom pathum chung zet tol chung in dona hian an thok dun to amai ro chu Syrian Democratic Force chungchanga ero an ngai da nei nanglo thung Islamic State laka International Coalition a hian SDF Syrian Democratic Force hi antang rual bera People's Protection Unit YPG kai hruaina hnuaian oma tunkar tirlam khan Turkey thlop sipai ta chuan mar chhak khopui manji chu SDF kuta tangin an la a hemin hu hian Euphrates lui marlam panin chetan la le ani SDF Syrian Democratic Force te hi US ina an thlopan ni thung Syria eptupol pakhat chuan Reuters a hrildanin US le Turkey chu Syria atanga innuk dokturin inremna an siam to ti soin Blinken amo Fidan amo point Turkey thlop Syrian sipai tele US ina an thlop SDF inremna an la siam puilo January thla Trump top tur Blinken hi October ni sari sanghele somni pathuma Hamas in Israel an bei nuwa Middle East a havai som panni zinna ania Turkey atuna hian a cham meka Biden administration a hian Blinken hian a tho hlok hle Nilani khan Blinken hian Turkey President Tayyip Erdogan amhu boka asata atlak nuwa US le Turkey ten Syria ama anlak chunjom zel dan tur inrem na zaw tak om thei tur te po an clear donani Nilani khan Jordan Foreign Ministry chuan Syria athil thleng chungchang soiho na tur summit abuat saya Jordan Saudi Arabia Iraq Lebanon Egypt United Arab Emirates Bahrain Qatar Turkey Foreign Minister te baka US le EU te UN a Syria palai tur te po antel Bahrain lal Hamad chuan hel hruai tu Golani hena lekha thonin Bahrain chuan Syria nena in betona inrem na siam turin anin pei tia soya Sarkar pa ngai din turin sarkar sang chuan Syria hi an du hle heti lai hian Greece chuan Israel atangin artillery system dollar maktadoi zaruk chuang manalei dona Greece chuan a sipai te ti changtlun atum viau mai Israel atangin PULS rocket artillery system somthum paruk leitumin ma anla Euro maktadoi zaruk atanga za saria a dollar zonga dollar maktadoi zaruk somthum atanga za sari somthum panga inkar inrem na siam tur hian soiho na kalpui ni in Israel in Greece Euro tukleding on ni sengin anti-aircraft le missile defense system Iron Dome ang chi te hral turin in biak na nei thuan puang ani Greece in artillery system tharan nei ani chuan Greece le Turkey mar chhaklam agency at thliarkar mun te an hum him thei tura anin ngai nei to thok dun Greece le Turkey te hi hunrei tak chung chu helai continental shelf a hian buaina an lo nei to energy resources agent tui pui chungchang malak na te
Greece le Turkey hian in hmu thiam lo na an lo nei fo to bawk ani heti lai hian Donald Trump chuan Iran nuclear program ti top theina tur kong hrang angai tu mek preemptive strike po angai tu zinga atel nia soyani US President Thar Donald Trump chuan Iran in nuclear ral thuama siam lo nan du thlan tur angai tu meka heng zinga hian preemptive strike Iran chet khal ang chi ral thuam hmanga chhut chiat angemaw chutiang po chu angai tu zinga tel ni in the Wall Street Journal chuan a report a he report hi Israel in Iran nuclear facility bei thei tura ruam manna a siam thar chung chang report a ommek lai ani a Iran le atho puite an chaklo chho zelawang hian Iran hian ral thuam lian zok siam turin chakzokin ma alak rin ania hewang hian Israel chuan Iran nuclear ral thuam a bei thut thei ti thu thang om bok ani kha Trump hian tun hnaya Prime Minister Benjamin Netanyahu ne nanin bia a Trump chungin Iran breakout omadu lo thuar hril ni in report chuan atar langa mase abik takin indona thar thlen lo turin Islamic Republic of Iran in nuclear ral thuam apei fel ma in US chuan ma ala mai thei sipai chakna mangin ma ala mai thei ti report chuan atar lang bokani Trump administration thar tur hian tuna hian maximum pressure 2.0 plan asiam mek ni in report chuan a soya Trump ma sabera Iran rek na sa taka siam policy chu asiam thar le anga Obama hun laya UNSC member ramten inrem na an siam pui nuclear deal ang chi te khatiang kai nei zong kha then fa ya tum dona na zokin Iran hi ama chhon ngei don ni in na lang chhota ni herwa manna hriang tu te chuan journal ne na Tehran ti boinan sipai nor na man thei ani thu an soibok engangin nge US hian ma alak don hriat ni lo ma se Washington hian he biala sipai tamjok da te longle indo thlona tamjok tirte chuti rualin bunker ti che thai bom ang chi Israel ne na tamjok khralte chutiang chuan ma alak rin an di boka ma se chu a hlo chamani chuan US chuan indo na lam hoi chutiang mang chuan ma alak rin ani Direct military force US chuan a mang thei ti report a chuan tarlan ani bok nila ni a Time magazine in ati chu interview a Trump chuan Iran ne na indo na om thei chung chang soin engkim hi a thleng thayani thilom dan hi adang lam dor thei ti tarlan ani boka Trump hian na Trump masa khan Iran nuclear mun mate preemptive strike manga nuai chiat chu angai tua mase kha thul le ania Wall Street Journal report in a tarlan danin Trump administration thar tur hian Israelina Islamic Republic nuclear facility te abei chu a thlop don ni in a soi tuna kan soi che hi Israel ngai dan po kha nia Israel chuan Iran le atho pui helte an chaklo chhotak em awang hian Iran hian nuclear ral thuam siam lama na zokin tranalak rin ania chuwangin Israel hian Iran ral thuam Iran nuclear mun ma bom chetur hian ma alak rin ani chhotak ma alak rin ania chuwangin anin do thlona te Syria lama thlok kwala Iran bei chu thil ti om tak po ani chhodon ta achan chu Syria air defense tamzok hi Israel chuan an ka chiat chak to a hewang hian Israel in do thlona te tan Syria hi mun lo om vak an ni to don lo ani Israel sipai official te chuan Iran nuclear site te bei theina hun ram chang om to ania an soi te video masa khan kan tar lang to a Iran tanrol pui nai tak Bashar al-Assad sarkar lo tlu cheto bok nen bei pui thlak tura in buat seina tuna hian an kal chho pui mek ni in report rin tlak tak chuan a soi Iran chuan nuclear ral thuam siam atum ti hi anhiala space program le nuclear facility panni chu civil mi te tan chawani thu wartakin a soi thin mase US intelligence agency le IAEA chuan Iran hian kumsang ni le pathum thleng khan nuclear sipai nuclear program mumal tak an lo nei dei to a civil mi te mamo pialama nuclear program siam chhun zom zel chu an tumberani ti in an soya Israel chuan Islamic Republic Iran chuan nuclear ral thuam program chu athla thlam tak ngai lo tuna hian 90% uranium enrich anei to ti chu Israel mu danani Iran hian Israel ti chiat atuma kumin chung hian Israel chu voi ni zet missile tam tham le
drone zatelin an be ani kha Israel hian Tehran in nuclear al thuam nei lo nan theitop a chhuah ve boka chutiang chuan Israel le Iran in ngei lo na boruak hian helai Middle East hi atiral tri hle Israel hian Iran sipai hmun poimo tak tak an ral thuam siam na hmun te cruise missile siam na hmun le drone siam na hmun te ballistic missile siam na hmun thlengin Israel in do thlona te khan an bom chhia khawang khan Iran hnuaia helpol Iran proxy militia te hian an du angral thuam supply an don theilo pha mek ani heti lai hian United States President kal chuak mai to tur Joe Biden chuan a Trump top dona mi sang khat zanga hne na za ngai na pe ya mi somthum pakwa ngai dam na pe hi United States President tena an ngai dam ni khat chunga order an pek chhuat tamber ani US President chuak mai to tur Joe Biden chuan mi sang khat zanga vel hremna tije om turin thupe kap ti chuaka midang somthum pakwa ngai dam na thu a sign bok hi White House chuan report in US chanchina ni khata za ngai na lan tir tamber ala ni thu apuang hethil hi kum somret panhi mi Joe Biden an afapa buai tak mai hantara angai dam hnu kar khat chuang zetaliam hnu ania hi ama in afapa hantar hi ngai dam ani lo tur thu at president ani tran tir khan chuan alo soi to ama ero chu Biden hian aril ruat thlak ani che kang chu hewang hian politics lama in be na tur tam tak oma se afapa kha ngai dam ani kha Biden chuan thu chua siamin America hi thilom theile second chance thutiam manga dinani chance voi ni na impact na ramani chuwangin president kani angin sim na le in siam that na lan tir turin hun pe kan nga ya za ngai na lan tir hi an chan vo ani ti in thu boi siam mek angai dam te chungchang a soya Democrats Biden an January ni som nia Republican Donald Trump an thu nei na chan ma in Oval Office a ani hnung bera za ngai na lan tirin mitam tak ngai dam mani mi sang khat zali som ko pakwa ni khat chunga hremna ti zia omna tur chu asaina Biden chuan an vai hian an chung ko le khotlang nuna hlotling takin anin zom le ka beisai second chance hi an phu ani ti in na soi ngai dam na nei angai dam mi somthum pakwa te hi White House in non-violent offense emo non-violent drugs offense emo chutiang ang thu boi an nei wang ni in a soya nilania president hena tanga chom dol na dong ninga nia president hena tanga zanga ina dong tu zinga hian sipai veteran le pilot te pon tela kun tamzoka an ko hrante ta na thil tha ti tu te an nia voi khat an chet chola wang hian ngai daman phu lo ti na ni lawa second chance an phu ani ti in Biden chuan a soi nurse pakhat natural disaster engemaw za ta lo che chuak to le emergency response lo kai hruai to tu te addiction counselor pakhat chom dol na atana nga lo thok to tu te engemaw awanga thu boi nei te po Biden angai dam zinga hian an tel mase Biden hian December ni khata afapa hantar kumsom nga palimi angai dama wang khan aking pui Republican le Democrat atran rol pui pol zinga te po lung oilo na le soi sel na engemaw zat Biden chuan alo tok to ni kha Hunter Biden hian September thla khan che ol ruk thu boya thiam lo achanga kumsom pasari thenglung in tan tir thayania a hranin federal thu boya silai chungchanga thiam lo chan tir lo ni to boka hei wang hian kumsom ni panga chung lung in tan tir thayania ma se Joe Biden chuan ngai dam mani kha ole heti la hian Russia Ukraine in dona po alakal mi mai Russia in khopui poimo then khatan lak bel le boka chuti lai chuan US chuan Russia beina tur Ukraine tran puina sipai tran puina dollar makta duai zanga an puang le tarup mai president atana chol mai to tur Joe Biden chuan athayang angin arem chandan ang angin Ukraine puina hi apuang molani bera kan hriat to angin Ukraine general thuaman pek ATS-CMS te Russia ram rilzo kap turin Biden khan phalna pe ni kha khami wang khan Ukraine le Russia in beina mai pui chual ta hluai mai renga yuna hian boina lian so kan ma chon chhomeka chumi hnuwa landmine angchi indona man khap then khataral thuamang te po US chuan Ukraine tan an supply tur thu an puang chhun zoma chutiang chuan Joe Biden hian a huna liam ma nge in Ukraine tan tran puina tam tak pek atiama tuna hian a pe chhomol molani ber mai
hei hi a chan ber chu Trump hian engangin nge ma alak don hi hriat thei ani lova Biden ang em hian Ukraine hi atran pui to inarin om lovani United States chuan Ukraine tan sipai tran puina dollar makta duai zanga apele dona hei president kalchuak tur Joe Biden an Ukraine tana amalak na ro pui tak zinga mi ani Secretary of State Antony Blinken chuan ral thuam le man ro poimo indona tana poimo tak ang chi man mo thlak taka pek angai thuwa puan hnu loka ania high mobility artillery rocket system ang chi te ral thuam dang drone te armor vehicle ang te an pek tur zinga hian atel Tlamasa khan President Than Thar Donald Trump an in thlan puya hna achana wangin Ukraine tan US sipai tran puina chu na sataka ti tle mangai don ti alo puang towa ti tle mangai don ti an lo puang towa hei wang hian tuna administration hian thunei na an la chan lai hian dollar tluk le ding on tam tak Ukraine hena thon chho an tum he tran puina thar hi tun thlatir lama security assistance package dollar makta duai zakwa somriat pariat le ral thuam package dollar makta duai za sari somni panga pek ani hnuwa tuna hian kalpui le ngalani ninga nia package an siam hnuwa po hian Biden hian presidential drawdown authority atangin dollar tluk le ding on nga point paruk vel ala nei dona hei hian US stock atanga ral thuam te chu congress phalna lamma salovin Ukraine tlarma laina thleng chho thei tur ral thuam pek na turang chi te Joe Biden hian chutiang pek na tur chu thunei na halanaya hei po hi a pek le ngei rinani National Security thupuang tu John Kirby chuan Biden an he administration to thleng hian package dang a pe chhun zom zel don ati he tran puina hi indona hun poimo taka hian Ukraine na an mamo mek la ya thleng chho tur rania thatam tak chung helai biala hian innorna lian taka thleng towa Moscow sipai te chuan Ukraine Donetsk biala khopui poimo tak takan la chawa Ukraine sipai te chuan tun hnai khan Russia sipai ten khopui bole Ukraine mun engemaw zat an ti chhia ti an puang Ukraine hian khopui an chan thar nual maya tun hnaya an chan zinga Ukraine tana poi ta ber mai chu Povrov khopui he nia hei hi kongpeng thuam tam tak in thlun fin na in sui khom na nia mun poimo tak ania Russia sipai tan an lak ta ka wang hian Ukraine tan hei hi thil poi takani Ukraine Air Force chuan Russia ina an ka chhuwa energy facility beina tura an ka chhuwa missile le drone tam tak an ka phla ti an puanga power company yes no chuan an consumer makta doi thum point panga zinga achan ve chuan power an nei lo mek ti asoi President Volodymyr Zelensky chuan Russia hian cruise missile le ballistic missile somkwa pathum te drone zani vel darkar somni pali chhungin Ukraine laman kap ti soin kumthum don kalta Russian full scale invasion an nei hnuwa an ram energy Ukraine ram energy sector beina tura ral thuam an ron ka chhuwa tamber polani thu Zelensky chuan asoi Ukraine defense te chuan missile somret pakhatan ka phla a heng zinga hian cruise missile som pakhat po tela heng cruise missile som pakhat hi kumina khotlang ram tena an pek F-16 warplane ten an lo ka phla ti Zelensky chuan asoi Russia chuan hetiang beina mang hian mi makta duai tam tak ati buai mek ani ti in Ukraine chuan an soi kan tran rol puiram te atanga chanlet nan na tak pek an nga ya ni strike lian tak chanlet na turin a aya lian kalpui kan nga ya ni ti in Zelensky chuan soin hei hi firfiak pol Russia ti top thei tura kan malak theina om chhun chu khotlang ho general thuam lian le tangkai sok min thon bel hi ani ti in a soi bok Russia in tuna an be pui thlak na hi Phuba lak na ni thu an soya Ukraine in ral thuam ATACMS ang chi Russia ram ril jok be na an ron man chhun zom zel wanga an Phuba lak na ni thu an soi heti lai hian Ukraine chuan Russia a Oriel Oblast a oil depot an be thu an puang ve thunga December ni som pali jing lam khan Ukraine drone te chuan Oriel khopui oil da thatna oil depot chu an be ti an soya kang me na sa taka chuak khopui chunga cheng te chuan tual chung hun anga nizan zan lai pel nu khan bom hi apuak ti an soya social media video post le tual chung mi tena report an pek dana chuan Oriel la oil depot drone ten oil storage teng an kap chia hei hin takina puak chuaka tual chung mi te chuan he thil thleng awang hian storage teng pakhat chu akang ral ti an soi
tual chung Russian official te chuan poi khoina thleng nia soi chung changa hian engma an la soi lo thunga poi khoina thlenga hian eng oil dipo nge be ti an puang lo bok December ni som pakhat zan po khan Ukraine sipai te chuan branch khopui bula Druzhba oil loading pipeline chuan kapa hewang hian kang meina takena chuak ani Oriol Oblast hi Russia khothlang lam Kursk bial Kursk region chimthlang lam branch region a chuan marthlang lama ani heti lai hian Russia sipai te chuan darkar somni palikal ta chunga anin beina Ukraine hian mi le sa za somli panga an chan ti an puang ve thung ole Russia Ukraine in dona hi alakal zela Russia hian mason na engemaw zatan na yatuna hian drone mangin Ukraine energy infrastructure be pui thlakin an nuai cheme kani ama ero chu Biden an tranpuina dollar maktaduai tel atluk le ding on tel Ukraine hne na rang takin thon na tuma hewang hen Ukraine chuan mason na engemaw chenan nei thei an be sei ve bok ole pon tur tam tak omma se kha ti chin ka han ni le phot mai se khovel thil thleng thar le indona thu thar te he channel atang hian in lo ngai chang zel don nia ang tha le phot ule